atuk lama chuan ki wang mulai chu yan mei chuan alo chul kwal le ki wang chu nui deuh varvarin yan mei du tok ro chu alo ti vel ron har thutin amu mang mai mai alo ni beti chuan alo liak ki wang chu ring lutuk chuan a au vaka a hnuah chuan tuk chuan chu ei hoin ki wang chu a zak deuh tlata weimu chuan ni zan te in mu tha thei mu tia yan mei zo tin ki wang hi adik lo tlatin ka sia chu a ti vela enge moni tak thleng chuan a sia ani yan mei chuan a thina tak ka chhun kha ania tuna a tho thei te hi alamak zok tia ngai to in khang thil thleng kha ki wang swang to na veka lo ni a take mo ala ti char char thung yan mei chuan ni zan khan a chaw dewan yang ti in lo changa weimu la chu lim em in ani chuan ma kan son thei ti na ani mo kan ti tur dot le iti yang u hmang chu a ti a ki wang chuan eng ti tur mo chu alo ti ho weimu chuan ani nei na register tur chuan a shwaya ki wang chuan thil thleng chu aranga ti em wang chuan yan mei chu a en top yan mei la chu alo khisuka in lama chuan le tin weimu chuan ki wang in a thla che chu i du lo mo chu a ti yan mei chuan chung ko thil mai ania kakal theyang keima in ti in an lam chu apan san tari a weimu chuan ki wang chu in nei na hun ser kan man ma chu chuak tam bak to su ang cheu chuan yan mei hi ingai to ve deuh to don nia chu a ti ki wang la chuan engwangin mo chu alo ti weimu chuan yan mei hi a chung te son damdoi zir tur angin an thona mase kan en chen kha chuan damdoi in hming te kha alem vekania engtin nge an ti po a shat lo chu wang chuan nak tu ka charity action lo om tura hian yan mei tan thil thatak le yang che chu a ti ki wang po chuan khongai vele dewin ole ti in a chang ta a weimu kal hnu chuan dan ang taka an in nei na chu enin a khile vur reu si a yan mei khan in chu thleng che in shengfu chuan ni zana khoya nge I om engwangin nge ka ko li lak du lo ti te chuan alo hau nga la yan mei chuan a phone bo wang ani thu chuan a chang shengfu chuan police shil mai ta che tia anga I om hian sheng chung kwa itimwal phau ti sha em chu atili a yan mei chuan chutia ang taka min ngai to ni chuan Mrs. Wein min som chuak ti sheringa lom I du chuan ama iron ko thei khop mai chu ati tanga ta shengfu chuan I seilen a shat le lutuk mai aya upa zan na po nei lo ti te chuan a hauli a yan mei chuan chang to lawin akal son shengfu an a chun zom chu shengmu chuan a to ke ani la ka changkhan enge in be sevak chu ti in chu ai chuan Mr. Kinsey ling in auction anei tura khan kan kal ve ngei don nia ani hi damdoi lam thiam lutuk ni in an thla tu te a manlai doctor thiam tak a an tia lom chu ati a yan mei chuan an soi chu lo she phavekin an soi chu ka zir lai kha ani theyang yem ti in an nun masa chu alo ngai to le ta shengmu chuan soi chun zom zelin tuna auction anei tum chan hi a zir lai top na ber tur a thlan don wang an ti bok chu ati a yuwei chuan phur lu tok chuan no ani chuan Mr. Kinsey liang in a zir lai min thlang thei ani hlau chuan katan a chadon lu tok chu alo ti vel shengmu la chuan ni che e iwa nei thei ani nga chuan kan chung kwa hi damdoi le tiang thila hian kan duai lo boka ti in an no fa chuan an phur dun lu toka yan mei churun let le in keipota chuan karun kalvi ang chu ati a shengfu chuan engti turin mo sheng chung kwa ti mal phau le tur bokin mo chu ati yuwei chuan ni chia chu alo ti a yan mei chuan kha chen ka ombo nuwa karun let le chu anya kakal ve lo ani chuan mi in an soi du lutuk zok don chewa sin chu ati ve ngat shengfu chuan nang ati chu madam sheng chuan atok yan mei hi akal ve ang chu mai baka ki wang nu pui hwala ni boka midanga mu ve te anga ya lom chu ati yuwei chuan kapi ti in alo lom lo lutuka madam sheng chuan auction mi chu pakhat tal in leidon bokania tu ma in sheng chung kwa an hmu hniam lo nan chu ati auction ni chu lo thlengin shengmu yuwei le yan mei te chuan a hmun chu an lo thleng ve che a
sheng mu chuan yan mei chu idu kan lei do na mo te kha ilo ti ve ringot ange ilo kal chan chu mi mu tam turin ani chu ati a yan mei chuan chan po chang lawin a hmalama chuan na kal sana yu wei chuan nu engtin nge alo kal ve I phal thei zawk chu ati sheng mu chuan I pian ro tlata ti thei om lawalom ma se lungai su ro man na kan nei alom ti in a shil ru ta sar sara kalova kal masa ange itingei donya ti in akala yu wei chu an plan a chawak lo ti sha tak chuan anui yan mei thil en kwal vel chu an sira mi papathum lo ding te chuan ani hi sheng chung ko fanu ui ang maya an en kol kha ani lom ni chu ati a pakhat chuan chutin ti su wei chung ko mau ani don ania wei chung kwa chu sha tan hlo boka van nei takani alo ti pakhat le chuan ma se an fa pa kha playboy an ti sin chu alo ti yu wei chu lo lim min yan mei an ni hau thu soi so chunga tan ma ti du chu o mi hau safa an nya an do du hi an soi mai chu alo ti vel yan mei chuan changma mo chu ati yan mei chuan ka ti ni pon ka shelo ti in alo changa Mrs. Joy chuan chu tianga poimo lo ngai dam min dil mo aman min pele thei nga la ni lo chuan ikal don lo chu ati a yu wei chu ron in rolin Mrs. Jo ka u nau nu hi sha thiam ro ma se sheng chung ko mi anya aman chu apenge nge yang che chu a ron ti vel Mrs. Joy chuan kha thil kha scented beds ani kha ama po hi inshal ma se a hen zo don chuang lo chu ati an sira lo ombe te bok chuan Mrs. Joy tan apoi mo zia lo soin chu bracelet chu Mr. Jo apasal pe kani thu le Mr. Ken siamani thu an soi takasin Miss Sheng chu boina lian taka ai hnuk lut ani hi an lo ti sap sapa yu wei chu alo khi vur yan mei chuan Mr. Ken bok mo ani hi kazir lai kha ani theyangem tia ngai to in bet mum pakhat chu charin ka formula kha ani theyangem chu ati a ahnim chu ani lo ti in angai to ngala Mrs. Jo chu he thil hi ibun si amo thil thatak ani lawanya chu ati an sirami chuan enge omzia alemati na ami chu an lo tili a yan mei chuan he thil ibun si a hian harbal tam tak telin ti in rai thailo na an tel thu te chu asoi tamaya Mrs. Jo chuan mo naute nei thailo turin an chiamin lo ami chu ati a thin chu a rim to tak zet yan mei chuan nilawe ka soi omzia chu he thil hi damdoi tel reng ani chuan abun tu chuan naute osam takina pai theya ma se chiat po pai aya osamin asiam thei chu ati Mrs. Jo pasal Mr. Jo chu ron langin Miss Sheng thuni lo soi su kha thil kha Mr. Kin ne na change ya ka le ni kha kanupui hi a shi se lo wanga kha thil kha abik takamin siam sakani kha chu aron ti yan mei chuan awamak ve hetiang hi mi nan bunani chuan naute osam takin an hlau theya no pangdang an ma ni ti boi tu ra an omani ngat phei chuan he thil hi a thok chale zwal chu mai ba ka adam thoi hi ni tin deuh tho tel thar ani ti a sha talom chu ati tamai Mrs. Jo chu in ngai to in Mr. Jo chu anem sona nangma ani nangma ethan fa ala tura min nor tu po nangma inya kanaute ka chhia zo cha pon ethan min ti boi tir char bok iti vekani ti in a assistant chu akol tangala paternity test tura lo buk tura ti in ka pasal hian ama fa ngai min lak tir ni in ka sia karo sum an chan vek theinan chu ati Mr. Jo chu yan mei chunga chuan thin rim hle in nangmai mai hi tia ben chu atume yan mei chuan shawa lo chunin che theilo tur chuan a siama Mr. Jo chuan alo beng chhun zom ve bok yan mei chu card million nga omna chu lom thu soina na pe in hei hi ka pasal hlui tia a pasal chu awin ka pen cham thil pe ka min pe kanya chu ati a yu wei chu atum anga thil thlen le lo wang chuan lowin rol vatin yan mei kapa in mi thil pek lak mai lo tur ati kha chu alo ti vel Mr. Jo chuan inaw mi sia hi a chalo tak zet ati ra changa thil thlen dan kha ka mu fe kalom ama hian arun nem chati po ka sia chu ati a
latur chuan a cha yuwei chu nui sanga lo in soifia chu atuma Mr. Jo chuan ngoi ro nakina I hun chu alo la thlengang lo mak ro ti in akal chuak ta dai pona chuan Mr. Jo chuan chhuakin ngaidam chu adil na samaya kiwang te ron thleng chanin in tokin anau pakhat chuan Mr. Jo kuta thil bur a hmu wang chuan madam chuan boina atok awa ang ve chu ati a kiwang chuan an mani kha an boi dai zo kang tia enin alo nui thunga action tak tak chu chanin host chuan an item man le an poimona te chu alo soya an hnunga thu te chuan song so chu achan na mai mai chawani so apoimo tak tak chu an la ron phor mayang chu an lo ti anuwa chuan needles bag chu ron la chhuakin host chuan Mr. Kin nge yan adonate ani thu le anei tu chu meche doctor masaber sheng chung ko mi ani thu te chu asoya yan mei chuan anon hlui chungai toilet le in so kata kha ani so chu ati a an hnunga mi te chuan auction na ran ani lo thu le Mr. Kinin azirlai to ber a thlanna tura afiana ani thu chu soin so shui satli angma yalang leitu so ani ngei don ani hi mase so thil hmang thei tur chuan mithiam tak ni angai ve khopang chu an lo ti a yan mei chuan aban chu pharin angam na za chu asoi nga la iweila chuan idu zong hi chu engtika ma inei thei ngai don lo ti ngai to in a aya sang chuan angam thu chu a ron soi ve le a yan mei chuan enin a aya sang chu a soi ve le a yuwei chuan chu thil chu adu wang reng po ni lo chuan yan mein adu ti a shat wang chuan nei ngei chu alo tum ru ve hle anuwa chuan yuwei in angam san em wang chuan yan mei chu a hnung tol ta zoka kiwang ron lutin yuwei soi aya sang chu a ron soya midang lo omve te chuan lo en chapin yan mei po chuan makti tak chuan lo ena yuwei chu lo ding vatin Mr. Wei hetiang ka ti chan hi chu Dr. Kinin azirlai top na ber alak ka ni du wangania hetia angmi tan hian engwangin nge khangza zat iron soi chu ati a kiwang chuan minarana ni leinem kanupui hwal ani hi adu chu ka ti sak mai tur ani ati kiwang chuan million zathum la ya ron ngam wang chuan yuwei chu azam to hle maya lung oi vak lo chung chuan chu ai sang she chu asoi le kiwang chuan million zariat ron ti in yuwei chuan asoi bel ngam ta bik lawa lung oi lo deuh chuan aner ta nung ringot midang la chuan anupui hwal tan chung zat a hmang phalamo ti in an lo soi sap sapa host chuan a aya sang in ngam lo ani chuan helai tlangwal mel tha tak ne na hian ka hla ne ati yan mei chuan a che dan chu makati in alo en reng pona an chuan nu chuan yan mei in ithil ti wang khan ati chu kiwang chuan lom thu soi ngai lo kanu in itana thil ti saktur che in min ti a chu wanga ni kha ti in kalmai chu atum Mr. Joy kha abandom chung le chemtikeng chung chuan a ron le ta kiwang nen chuan anin kalpel thil diklo omti shethiamin a hoilet nga la Mr. Joy chuan yan mei chu shengyan mei ti in vi chu atum tamaye kiwang chuan ron tlo thlunga lin yan mei kut chu avwana icha empty in ngai to mel tak chuan a zot yan mei chuan alo en renga Mr. Joy chu chhuata chuan thal derin Miss Sheng khongai takin minpui ro kaban hi engma che theilo CT scan pon engma a musi lawa ati tapur pura yan mei chuan shau bok chuan chhun le zewin a kut chu tlemin ati che theita Mr. Joy chuan ngai dam chu dilin akal sana yan mei le kiwang kal le tum cha chu Mr. Kinzir lai te zinga chaber le arin ber jaju chu arun thleng ve che a midang te chuan Mr. Zhao ani so chu an lo ti pakhat chuan ani so tunge ti in alo zota pakhat chuan ishelo mo ani hi Mr. Kin mirin berle ama thak thei tur hiala an soi Mr. Zhao ani hi chu alo ti yan mei chuan aron kalpe lai chuan lo en ve rengin an thu soi te wang chuan Zhao chu zui nga la tuma kiwang chuan lo dangin banglama chuan anin nor phei yan mei chuan engthil nge ti itum chu ati a kiwang la chuan a do zonga molo ti in I do zonga makhle mai chu ati yan mei chuan shethiam lo mel deuh chuan lo en thunga kiwang chuan
kani nei na kha azo to amo itiringota ti in akonga chuan na van alama potna in a mui chu a ena hian mei chu alo zak lutuk kiwang chuan fiam chun zomin engma pokati lo hi izak viawalo ti in anuya pon lama chuan lo om mel taksi in alo nem ro hle mai chu ati hian mei chuan engthil chunge moi soile ti in atneka akal dai yan mei ril ruwa la chuan Mr. Kin kha azirla chin ani tak takem ti asha du na chu alian hle a ani khatuna thil ka zot ngala ni chuan min ring hlel vek ton si a Mr. Kin an ti hi ka hmu nge nge yanga ya ni chu ati kiwang kha abyang dom chunga yan mei lam run pan le in akuta chuan na ron wana local ro kalna tur kan nei ti in atlan chwa pui Mr. Jo kha host chuan lo bai puin akut chu du anga alaman theilo wang chuan jaju chu alo nga ka alo no ta mu chuan Mr. Jao min pui ro chu alo ti jaju chuan engthil nge thleng ti alo zo tin Mr. Jo chuan Miss Sheng Khan ka bana hian shawin a vit zewa tian ka pha a CT scanning engma diklo na amu thei box si lo ama bok khan min chhun le in claim chu ka ti che thei to a chu ati jaju chuan hei chu kan le khabuwa khan ka mutak mase point ceiling ti tur chuan ka master pon ati hlei thei si lawa tiangai to in tumo ati tu chu ti in zot le a host chuan needle bag lei tu tho kha anya Miss Shengyan mei sheng chung ko fan upa zok ti in lo changa jaju chuan sheng chung ko mi mo ti in angai to le a ani hi ka mu fatanga ya ni chu ati